Zarina pathian thu takkan ngai thlak tur chu mizote hi Israel nambo kan nia chu kan ni na dik tak ani zia zarina hian kan ngai thladon ani Ezekiel bung som pakhat chang som pali atanga chang som ni le pakhat ni lo chiarang o Ezekiel bung som pakhat chang som pali atanga chang som ni le pakhat tin lalpa thu chu ka hne na lo thlenga mishing fapa I u nau te I chi le kuang te nge le Israel chung tu zong zong an za in Jerusalem lua tu ten lalpa lakata kal tai ro he ram hi kan ta tur pe kan to e anti ate kha an ni a helai thum zia chu Jerusalem lua tu te khan Israel fa saltanga kal to te kha shruai bo te kha I engen nol niangin an soya amaro chu ani lo zia lalpan aron soi don ani chang som paruk chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani hlat taka namte zi nga ka son bova son bo renga ram tam taka katidar na a reilo te chungin an lo thlen na rama chuan an tan hun thiang lim kaniang atia chu wangin lalpa chuan heti hian ati ani nam dang te lakata chu ka hruai khom le ang chewa in dar na ramata ka khom chuak le ang chewa Israel ram chu ka pe ang cheu tin chu ta chuan an lo kalanga thil bol hlo zong song le thil ten om zong song te chu ta ta chu an la bawang tin thin lung mun khat ka siam sakang chewa ril ru thar ka pe ang cheu tin an ti sa ta thin lung sak chu ka la bawanga thin lung nem an hne na ka pe ang kadan siam te an zoma ka thuruat te an vona an ti thei nan ti chuan kami ten nianga ke po an pathian kaniang an bol hlo na le an ten om naril ru thin lunga la zom te ero chu an sual mo chu aburin ka khum ti rang lalpan ati lalpan tu thiang him kan chia tak te kan za tan malmin som sakro se mizote hi kum tam tak chun chu kan origins khoya changa ron chor chuak nge kan ni ti shelovin thla tu te po chui thui thei vak lovin theory sang sang nein kan oma ma che bulfuk taka chiang kuang taka I enge mi thiam te lama tanga chuina chuanin ni oma nga hriat ba ka kha concrete evidence kan tiang chi hi kan nei em lova tin thla tu te ming chui thui thei hi kan tam lo khop maya pi le pu te pa te an pi le pu te le chong te ro chu kan sei thei me the khami pia lampang hi chu kan vai de ruai to maya record kan lo nei thalo bok ne ti chuanin I enge mongoloid stock a in ngain chu tiang chuanin he ta mongolian thla in ni te min tia then khatin chu tiang chuan kan origins nilem lo kha min phel phe thian tuma amal chu zarina hian thudik tak tu te nge kan ni a engwanga helai kil khor om nge kan ni a pathian in he nun nu nga tan hian zoram hi enga tan a buat sai nge adu tia hi hrithiam tur chuanin kan bul hi kan hriat angai tlatani tam tak chuan zoram thar chungchang han soi te hian an hel thin na chan chu enga tingel pan du sak pi kan mi nga tingem manipur thar te ni lo nga tingem nagaland thar te ni lo nga tingem zoram thar kher pakhat na chuan pathianin Israel nam te hne na thu atlun thluna hi chatuan thu thlunga ni ti hi chiang ila Abrahama Isaka le Jacob te ne na thu thlun Genesis bung som pani chawa kan hmu kha pathianin ala phel loveti hi I chiang ang o ti chuanin zentel te hne na pathianin khongai na chanchin thrashil theina huna honga chu he ta kumsang ni Pentecost ni nu loka khani na in chana ti chuan lalpan chu dentel te fam kim na lo thlen huna chuan al khardon ni tin rombung som pakhat chan som ni panga a chuan tir ko pol kal tlangin thuruk mystery kan tia kha aron puang chuak ta ani ti chuan chu tiang lalpan a puan chua
chuanin Israel fa te chungchanga pathian rem ruat na hi zentel ko shan te hian an shelawang ti flavin lalpan atir ko zudami dik tak I tir ko polakal tlangin rom khwa zentel ko shan din na khwa nera khan ko shan nera khan hele khathona hian chip chiar takin azia tir ta ni ani taka chuan rom kan zirla khan ka soi fawa rombung riat atanga bung som pahni hi chiar ta ula a in phaman chho zat mai ni akara hian a mai emo I kimlo ang hi hriat turom lawang chutiang khop chon bung riat le bung som pahni thu hi a in zoma ani reng wangin nge bung kwa bung som pakhat thu hi a in zep ti teang chu in zep na chan chu Israel te chungchang hun hun hunga lalpa rem ruat na hi zentel ko shan te hian an shelawang ti hilal pan hlaw em maya chu wain tir ko pol kal tlangin bung thum Israel te chungchang pathian rem ruat na chungchang chip chiar taka soi turin lalpan ziak turin tharau thiang lim na ti ni lalpa chu fakenom ro se pathian le kha thu zong hi tharau thiang lim thok khoma ziak ani ti chuan bung kwa na chon lalpa na do piang a thlang tia kha aron nem het phota khan teram aron soi fia chawani chumin nuwa chuanin bung som na chuan chanchen thashel tu zia te bung som pakhat na chuanin I Israel chu I akung takso kan nia gentel te chu ta chuanin zoma anom zia te ron soi chhole a ti chuanin gentel te fam kim na lo thlen huna chuan Israel te hi an la har don ani ti kha atop akhar na chuani Kauna du tek teu vin ni hian kan shia tur chu pathian in mi Israel te hi a hlam chia lova ala hlui hlon reng lawa an pi le pun thla tu Abraham te Isaac te Jacob te ne na athu thlun kha ala chiat hek love chu wangin thu thlung hlui tia kan shia tak Abrahamic covenant kan ti Israel fa te ne na lalpa thu thluna chu ala ngai reng ti kha kan shedon nia amar chu za ngai ne le khongai na wangin Isai bung som li pakwa chang ruka chuanin zentel te ta na eng atan ka peng che khovel zong chandam nei ni the nan tin lali suwa chung chang chu pathianin khovel aron tir ma kum za sari te to khan lo puang lok to ni chu una te zani na hian win kan shia tur chu pathianin a kan ta na arwa man na hi ala thireng reng lo ti he ni ani na taka chuanin Israel fa te bo na kha zentel te ta na chandam na ni chuan an fam kim na lek phe chu avaro pui don em chu hun hun sermon I ka soi me ka kha khongai takin lo ngai thaze lula chunga chuan Israel fa te abik takin khola Israel rama om te ne na pathian ina chanchin thashil turam mi pani atir tu te chungchang te chipchiar takin kan lazir ho don ani chung chu Israel te ta na pathian hun ruat ani zanina hian lalpa thu chu kan ne na lo thenga ti in kan zir lai hi ain chanani enge poimo em mai chu I thu don khalal pa ne na changa I don ani em ti hi chiang ro I chiang lo ani chuan soi lo ngam ro a chan chu pathian thu hi high risk chi ni lova ni in ka shia ti mai soi chi ane ve lova engwangin mo zirtir tu te mo phurna zakopa le khathon be chana ka soi ta ka khan lo ngai thanon le ta wala kha zirtir na kha ro rel na nasa le zual kan to do na wangin pathian thu ni lo kan soi chuan in mishing an hlaom lova pathian hi a hlaom berzo kani zirti na dik lo zani na hian ka pe chua kan hi chuan in pathian hi katan a hlaom berti shechunga he thu soi kani ti khangai thatu ten in lo sheve don nia tin lalpa thu chu kan ne na alo thenga ati ni hela hen ka soi du chu mizo te Israel nambo kan ni tia an soi china khatira chuanin a do pol ka ni ka nui so china ni chu tiang chu kan ni ti khamin lo shiat sakola bi di ka zel zo lim kha chuan ma se lalpa na thu ka chiar tang ten tharau thiang lim zir ti thei tura ke bula ka chhuta tang khanin kan ni ti hilal pan min ron mu fiat chho tir zerani so mi min mu tir dan history chu te toy te in zani da hian tarlan tum taila pakhat na chuanin BD hi kumsang hi le pahnia AICS Academy of Integrated Christian Studies Shekina Hill Tanshila tazir chana sang hi le pakhata lal pan rongbol turin min kowa ta chuan orientation a khanin Hebrai tong le Greek tong hi a kopin a pahni in I tong un lutuk nampui tong ma sang a changa I Hebrai tong pei chu divine language ten lo tia chen khat chuan
a oyong viewing ka siya ti chuan chung chu kan han zir kop chu lu hai du khop mai amaro chulal pan khata khan tun nu ka sia thiam chau tur thil kha min lo phum sakani Hebrai trong kan zir don chuan a alphabet kan zir nge nga alef bet gimel dalet he waw zain khet tet yod kaf lamet mem nun samek ain pe sa de hop fresh sin shin tau ti te kha kan han vong chho ta a zia dan alo khau tak boxia right to left ania hey kan ziak chu kan hrianga Greek trong te ponia Mizo trong te ponia vai trong te ponia left to right kan ziak ta vela matangin chu vain vela matangin le khabu hi kan keu tlang pu Hebrai chu let ling lau boxia thil tam tak mai kha let ling kan ti to meng chu ang khani la langa a he de bui hian a hria ta ti ra chuan har hi ka ti em maya ama chu Hebrai vowel kan zir taka kha Mizo te hi Israel nambo kan ni ti chin chiana pakhat na chu ani ta chuan vowel chu kan hria i trong reng reng hian lamrik dan phonetics kan ti hi anei ta ti chuan chu lamrik dan basic a foundation kan ti chu vowel kan ti hi ni ta ni kha khanin I thumal tin te sentence mo thumal tin lam dan kha ashila ni chu khang vowel kha foundational ania wangin language shil tu trong reng reng bul ania chu chu kan sia ta ngai ni ti chuanin vowel chuanin kan sia ta in English chuan a e I o u kan nei ta ni tro ti chuan a chu a ni mai sap chonga chuan ma silangin I Mizo chonga chuanin a kan ti de ya chu wangin sap chong kan chiar hianin Mizo chong tak hian kan chiar chena wang hianin anal du lo riawa te hi kan an ti deuh chu zela hi sap chonga chuan anal lo ma silangin Mizo chong dik tak Mizo chong bul ani tak mai ni ti chuan Hebrai chong kan han zir khanin chu tho kha lo la ni chu mo chu tho kha lo la nia chu ania helai to nge pathian ina khalai Hebrai chong zil tur min ti na chan te po khati meteng bd zil tur min ti na chan te po khanom zelo nei vek ti hi tun nu hian ka thiam ta chawani ti chuanin Hebrai chong chuanin sap chonga a hi ania Mizo chonga po ani hi chuanin sap chonga e hi no e for elephant hi Hebrai chonga chuan a ania Mizo chonga enge a thawani tro chuan sap chonga I chunga dot hi no chu enge ni Mizo chonga chuanin e kan tile ta dei maina Hebrai chonga po e tho khalo nia chuanin o hi sap chonga o hi o kan tia tro Mizo in Hebrai po o tho lo ni chuan sap chonga u for umbrella hi u kan tia Mizo in chuan Hebrai chonga po vowel chu u tho ani inang 5 vek pani khatinang chu ni selatero ti pala lom kan ti thema se inang 5 vek kum tam tak liam ma selangin khang foundational sounds kan ti enge phonetic sounds kha adang lam reng lawa alo langai reng ani pakhat na ti chuan Israel te chanchin hi a theological evidence khan ka lut dona kan en chuan in Israel te hi nam lu lul tak an nia an ti mo zia kan hmuwa pathian thil ti mak ro pui tak kan hmu poin tui pui sen kang chat lai te han hmu te chu te ro rin hlel to om lo tak hi ne ma selangin an ring khong zia ka kan hmu nu lo ka chuan in sa kan du ti le mai kha ti chuan le kan tui hal an ti le a lungpui cheng lal pan tui aron ho ti ringot mai te khan ro pui vet khopa te ro chum ding le me alin lal pan an shuai nia chuna chumin lia zana vo lu tuk ta ki me alangin van tir ko khain lara chu tiang chuan in mana tuk tinin an tu po ni lo an a po ni lo khalal pan van tir ko te choin thalera kum som li an va vai chung khana e ti ra ni o turu takani khang zong song mu atem to nuwa te chuan rin hlel om lo tak ti ro ram tiaman lu don chenga report chepetu en thatu som rin na nei lo te report khana ti boy le tatlat mai ni an ril ru zek nge lo zia kha ta chang khana lang ani ti khan tu chanchin nge ka soi Israel te chanchin ka soi te ro ma se Mizo te chanchin ani zia kha I mu thiam mai en
heti khopin tharau thiang lemin kumza leka upasi hi Mizoram pum huwa pa harna ringot po hi chiarta ila voisom pathum mi thiam te chuan an chiar ani chu conservative case ani ta om je chu fir thiang perin he la ya harna khoi mo khwa thleng ringot ni lovin zoram tuam chuak harna ringot chiar po in voisom pathum Christian kan ni chan tira chang hian kan tong to ani khongai na ni to pathian hian thil tum chu nei ni ma se chuti khopin hei harna ron thlenga mi le fakte telal pan man lai phei chuan in miracle ron thlengna se me ma kel kang harna lo nia kan pan du tu na ti chuan in kong sang el bethel harna te mo khami shep hachin chuan in hrianga zoram adap chuak ani ma se lai na ni le kan semem te lo mi pat mei chiat na kan lut thu ka mong ko horan pung tel tela mo in ngai na suala kan lu ta du am na ko nga chuan in hlei luak takin kan beya tu ra kan seng mek chota ni hi chu wang vin ni a hianin theological evidence to Israel te nun en la chu ta chang chuan in I kan ni zia hi I chiang chotel do na ni chu vin ni hi ul to heng hi kan en chho do na ni ole pathum na chuan in bible atang ngin kan history hi lo chui ta ila mi zo te hi khoi chang ron chor chuak nge Israel te chan chen bok kan chui ngai chu ta chuan Chronicles te lal te kan chia chuan in pathian in zol ne te tir china marlal ram tha kan ni wang in Israel nam som zok tha te kan ni wang hian I chu kan chui do ni Ephraim le Manasseh kan in polani ti khalo shia ula chen khata Ephraim in donga chen khata Manasseh an tia in hial vel china achu lo in hial angai lo khang kha unaw ni ti kha shia tur o phiran ni kha ole adang le chu kan soi do chu Ephraim le Manasseh thla kan ni a chung chu engti ka changin nge ram tia ma chang khan I azung chopati me teng phoyan om kan ti chon BC sa sari som hi pakhat kha ania Ti chuanin chumi mapo chuan lalpan Isaiah te Amosa te Hosea te Mika te Atira chung te chuan simro an tima selangin Isaiah te pon bei alo dong aniang te ro Isaiah bung som nga le pathum chang khata chuanin lalpa tuin nge kan thu soi ring an lo ti ni tuin nge kan thu soi oi an lo tia an lo mangang em mai ni I Hosea te phei chuan pathian ril run nat zia kha anun tar lang boka chu tiang chuanin I pathian o shi khan I an lo lu lul em mai ni ti chuan lal pana zol nei ta chu zi ta ka tiran awa I Isaiah phei chuan huwa chuanin Manasseh lalai khan Manasseh chu lal sual tak I Hezekiah fapa khan ni na ta kha chuan piang tur pon ni lawa Hezekiah khan dam re alo dil khang lana wang khan ron piang chau khania a chan chin hi lo chut ulukola kum sum nga le pa nga lion dam le nga lan lal le nga la kha khan zol nei Isaiah kha I Atlantian uma chuan thing korong a hian atoma a thing chop khan ara in I a chunga Isaiah om chop khan in an zai bung ani chumi chan chin chu Hebrai bung som pakhatai mu te chen arai nan zai bung ti te kha Isaiah soi zol nei Isaiah soi na ni kha chu tiang chuan ania pathian zol nei te khan lo ti tu lai zoram hi kan dang la me mani le en leng o kan mu sit zia hin huam tu na hian Israel nambo kan ni han ti dek sela kal sual ti hi ron ring hal pop mai ni bo eng ma chui chiang ma salo hian ani the ngem po hian ti lawa kal sual hi ni hal bon top maya ti chuan chu lo le chu kan en chuanin I kong sang pathian thu he ram choi chua pathian in a thil tum ti lo tlena tu mai hi han chui ta sela mo pathian in chan priang chu ta chan ma selangin atir sang in khar top mai ni ti chuan tu na po hian in khang kha lo ring lo po ni sela sim ro ti hi chu pathian thu ania kan sual zia po chiang renga ma selangin sim ro ti tu te kha kan na hol hlau mai ni Israel fa te kan ni zia hi lang chho zel ni te ro so en an ni pon thuan oi lo an sim du lo wa I thleng tak lawang pathian min sem tak lawang tin zol nei der lo au tu te khanom boka ani le tu na hian an omem om le chia ani te ro thleng tak don lo thim thuan ni thleng non lo ti hi a mak khop mai lal pa shiak thi te nge po hianin chu tiang chuan in an out tat mai ni chu pathian in ngai dam mo ro se za ngai na kan in dil saka tha te ro he tianga chuan lali swa zia ni azir ti na ni wei ni hen kan shia tur chu
pathianin kan ni na hi kan ai na shazok pakhat na kan ni na chuya chu chuan ni ti thei fak hi anom lo ma selangin pathian ero chuan min siama kan bo chan tir kumsang ni le zariat bor vela kan bo chan kha khoi ange kan kuala eng tiangin nge tiang helai I changkhang maya tlang cheng chekara hian ron tom lu ta nge kan ni ti hi kan in shelo kan chui chuak zo lo shim shim lele van lal bero ro chuan tu nge kan ni ti sia tuna Ezekiel kan siar ta khanang ma ni nge lo chiarula ka shwai ki rang cheu ti Israel te chu an bona re to tuk an nol vek to Jerusalem ho te lom pathian mi thlan te chu an lo ti a ma selal pan ni love ka vuak dar na ramata ka shwai ki to na ti lom lal pa chu fakelom ro se te chuan kan nam a zol nei kan nei a chu ta chuan kan lut to do na ni chu historical evidence mo ti vel te khachu kan en to ani bible a nge hian kan chan sin ni chiang ta ka zia ka lo ni a chu ta chang chuan a chui thei ani ti chuan kan nama hian zol nei kan lo nei em a ti ra chang rein chan chin trap sa pu pa le pu buang a te kha pioneer missionary an nia helai chung chang a po hianin I nge kan press una te chuan in tu mo vabel sham ten tu ma se kha khan chan chin thashil tak tak lowa sap tong ena bia eng ma mi kama kan shelo kha kha chan chin thashil atling lo ani ti hi lo she chiang ta ula pol ram ka soina pon ni lawin hi chu fact chu fact ania ti dang lam phet tum tur ani lo ti chuan sa pu pa le pu buang ati hi an thana po pioneer missionaries to Mizoram ti hi ain zia kau ti kha lo sia tur ani o I khalai kha lo ngil ro se thudik om sa her koi phet tum hi chul lo ti chuan chu ta chuan in sa pu pa le pu bu o sa pu pa le pu buang ati chu pathian mi man an ni ti kan sia a sa pu pa le pu buang ati kha chanchin thamin thlen turin on tir ta tu na hian in tero missionary day te kan tia kan ngai sang me ma kan pathian biak chan thak a chan chu ser ko na son an lim ka mutlak me ni chu bust mo om chin chung lam exodus a hian in tu an pui ma mi lim sia mi lal pa na phal lo la li suwa chu ni sela a tu bo ke jinga langa a chu ke som fa kang so so an ni po khala dam sela an tu mi lo tur thila ni ole chu lo chiang phot sela ma se an local do na an chan chin charon ken tur kha oi tur min shil tu zol nei dar phoka chuan choi moi hlo em teo lo pathian ne na in biak na le khabu mi thanem ngai ten an han lor khoma chu zong chu ni choi moi na hlo chu a makin tiem ma ni I chul chuak zol nei te ngai sa na chang sha si lo nam dang ngai sang mo ma ni tinga tiang ma ni na chiang lo nam kan ni na hi chiang le thin ta ro chu wa ni hi mi zo na po hian chiang ru ti angai tak ta ro poi khop mai hi chu ole chiang ilang chuan ti angai lo tur hin ya eng po ni selangin chung pioneer missionary te chu an local don no lalpa ti ran niam ni chiang en hluem lulu tuk chan chin thamin thlenem te reng mai thlen lo sela thima kanom rengem o shem huna kan liam angem o chu wangin kan ngai hlu tur ani amaro chu kan thengil phong le tuna lalpa na min kai har atum na chu ama zok hi min zong chuak tu ni ti lalai hi ni lalpa chu fakenom ro se pathian zon chuak kan ni pathian nam thlan te kan in ti chian Israel lo hi pathian nam thlan anom hle ne Bible hingun takin lo chiar ro I mu ni chan min shil ro pathian nam thlan thu thlun pui chu Israel fa te chau hin ni chu a biblical ngoi ti hi lo siang che ti chuan chung nam thlan chu pathian in min zong chua ka zol nei te kal tlangin o ka thian an ti ura ka vodara ma se ala khong ai le don chu ni mo rom bung kwa hi lo zir ngun ro a khong ai du chu khong ai ni mei mi hring lo sui buai thei ani lo sui buai ma la mo a sot vak lo ti hi lo siang che chu wangin a khong ai du chu khong ai ni mei pathian in ka vodar na a ka shwai ki le don ka zong chuak le don ti lam a zong chuak le don ani chuan khoi nge ka da le ti na lam ani lo wa sheve ka ta kan bo chan tir changa kan pe na zon te china rama kan pe ma wanga kan mit rozim dan te voksa e ngai mi lo na kan e chho dan te khang zong kha lalpa na chhui ka ma selangin evidence nei turin ta le khazial kan pi le pu te na savun parchment an lo khon te kha
tu te moi hei ui na pubo ten ti hi mo oral tradition te kan nei ne khalai kha o soi lu lok ka du kang te chu thu ro chia mai mai lo in lo ti ta kin thu thung thar kan ti hi thu ro chia lor khom zia kan ni ti hi in lo shadon ya chu oral tradition ti in kan zil china chu mi oral tradition thu a an in pass chon lai ringot po chu kum som liam ani en ti nan da li suwa kha kum eri som thuma khan thi lo thole ta sela emo som thum pathum khalai kha chu enge ingai da nei nang lo the khami debate a khan lu pui zo ka tom lova chu ta chang chuan in chan chin tha ziak masak per marka po hi eri som ruk bor vel te ni kum som thum kha suwa thu soi le a chan chin kha oral tradition ka a in hlan chon phangi pas ani chu ta chuan zuda te chungchang hi in zir lo chuan ani le chu rin tlak tak tak don mi in lo ti palange hela hen kan shia tur chu zuda te hi khang lai khanin mina zongin le khazial tuna bible kan tiang hi an nei phalo Isaiah le khabuzial khazial khat top ani ta a aman to em ya papyrus atanga siam rengot po kha man to wa savun atanga siam lek phe kho chu minaran nei chi ani lo shim shim ato lu tuk chu wang ko pichen khati sunagoga ten da a Jerusalem temple a te khanin an kol chaboka chu tiang chu ani chau zela mina zong le min mirina an nei phak ani lawani chu wang in zir ti dan ber chu no pan lai tang khan kum som pan hin ni to khachan sunagoga kaltur ani chu ta chuanin an bai ha tir thin ani chu Isaiah bung som nga pathum te en tianan an bai ha tir ani chu lalpa tu in nge kan thu ring ti te kha an bai ha tir ani chu avok na volte ti da ming te nom ta ti te kan bai ha tir ani chu khang te kan bai ha tir so tut zer ani an memory hi an shiat ni hi tha em me chu wangin zuda te kha chu wangin la li shwa thu soi te kha khatia soi khan an vonga kum som thum nuwa zia kan ni chok ti te hi i ro shiang chu wang oral tradition hi mu sit ngot chi ani lawani chu tiang bokin mizo te po hian oral tradition hi kan lo nei nual maya ta chuan en tinan atong mu mal thleng po in kan lavonga marlam panga kan mar u naw te zinga rong ka bol line Israel nambo kan ni thu hi zan khat chu tharau thiang min soi ro min tia ka she khop maya lal pana sia ma se lal thu pek chu nial the ane lo chu wangin ka soi ta pop ta mak khop mai ka thlen ina ka ho chu upa ho khan mi ron zui ho nga ta chuanin miron shil tamal mat mai ni chu mar ho chuanin tuipui sen kan hla te kan nei sin te kha miron shil ta ani mo chuan min thla tu hi man masia kan ti an tia chu manase ani chu te kan kan shu thiamen so Ephraim ti kha chen khatin tharamin in donga aswal lo ni kha in nial vak su ka ti to khan china ti chuanin pui sen kan hla ten neya man masia chu kan thla tu ania chuan hei hi enge ni ti hi mar tong chuan I mana kan ti an te boka ti chuan hebrai tong a mana ti hi what is this hei hi enge ni ti na chiani chu wangin vowels ringot kan lo chom lova mana chung chang te mi zia te alangai reng ni ti kha lo sia ila ti chuan tu na chuanin kan zol nei te a lut ve tho thungang sa pu pa le pu buang ate ron kal ma te ya an thu soi kan lo don sona kan pi le pu te chu lulan nam khwa le khwa in run thin nam kol seng tak kan ni ti kan sia a chu tiang kan ni awang chuan an lu kan lak mai te po khalal pan I atlawa ni sia ni kan zia kha kan labo tlata thima kan lom tlata chu wangin a biak po thei dar phoka kan zol nei record sina chuan kan sia thei upa beraniang chu mo hlui beraniang chu kha dar khuang tlanga anin ko mani pathian in voi khat mai pon eleven voi nga mozat ane na khanin thu soya chu dar khuang tlanga chuanin pathianin a bet chin ani ti hi chiang takin a thla tu te ngei point an hriatin pathian a biak na chan chin te kha le kha buin fel fai takin an compile ani chu ngai ven du tan a oma a le kha bu khom a le kha bu chu ka mu to ma se ka chiar lova eng po ni selangin ka hriat chian chin ka soyenge chu dar khuang tlanga chuan tharau thiang lim tirin akum ka hreto lawa hei zanina poron tela ka naw zo lian sang anen hian
an i an motor te to me ngo three wheeler khan te to me auto khan i kan kalani an mak zia chu kel kang bo ruak wang lai nia dar khwang tlang chipa i pu pui khwa ten biak in ter ten sak akha a ol ngai manglo an ti ne khomi te po kha ni i chongchaya kal bethelte anom de orenga ase khami tu khan khwa tha em me lalpa thu kharon thlenga han choro min ti ni ta chuan lalpa thu ang chuanin kanau chu kat khashila lalpan kal turin min ting tinge kan kalang katia chuan chu chuan lo neya chu mi chuan kan kal chhota a mak e mai chu dar khuang tlang avoi khatna ta na lalpan min dai chhoti lai khanin tharau thiang hin chen chil na kha tlang khana lo na sa em maya ti chuan zol nei ma saberina awle tun hun nu nga lalpan a enge he thim thua ni le zoram thar chung cha aw tur min ti te pahni kha kanin tok ta ni chu khata khan mo kan hriat phi na niang chu a in tok ta chu ka hriat dar ni chu a ro pui hi ka tilut tuka ta chuan kan chho ta chu tlang chu lalpan ser zia cheu ka hrilang cheu ka zuna chuak lu tuka tlanga han chuak chhawela ka zungang ka ti ril ruani ma se lalpa chuan mi ron beta chat maya i chua chho main zung fel ro atlanga khalal pan ser thiang hin tok ta chuanin ka zung ka in thiar ma sata ti khan kan chho ta chu ta chuan voin ni a hianin mina zong hne na ka soi ngai lo soi ngai ta tlat ngon takin ngai tharo hei hi kan dai chep to ti chuan dar khwang tlang chi pa i atong china tlang atong china chi kha chu ni lo kha chu chak te wani helaya pu pui khwa ten biak in an sakna khanin kan valu tamak em mai chu ta la te kha a en hong zel maya i khalai wong tu te kha chuan min lo hre thiam mai se lama se kha mini khalal pa program ania ta la mai main kan ko adal thiang lo ani pona kanau nen kan chulal pa thu ron thleng zela lom thu in soyang ati ni kan thu chi khalom thu soina tong china kan ne kan lu main kha tlang lal pa min shwai le khamin ni khalal pa ruat ani ti chuan lu tro le lal pan min tia lal thuang ze nin kan lu ta ti chuan a mas sabera lal pan min ser thiang hem ti chu khuang khani tuna hin kan shia mizorama hianin instrument chikim nen rol kan ota electronic drums kan tia kan ko shan ngei pon kan tuak mup mupani ma selain chu khuang lal pana min ser shantir lai chuanin zoram lal pana din tharle huna chuanin a hriak thi te chawin lal pa fakna hian man hruai to don ti hi aron thleng ta ni chu lal pa hian adu fir to don ti lo hriang che talent nei na zong hi lal pana du lo atana in ser thiang lim tharau hriak thi te chawin pathian fakna hi he huna hian an hruai to don pakhat na chumin huwa chuan lal pan pheile ro min tia voi sari tong chai khan langa ta chuanin mai cham hemi pulpit malam hi in hrianga khamia khanin di kha khal han turin lalpan min ti ni heta lalpa zanria sacrament buat sai thina hi ei theile theilo enge kongtin re nga intibor bang te point an chang mai mai tu na hi chuan ma se heti huna hi chuanin i pathian thu tak kan soi to nga chang tlak lo chuan chang su se ani top to don ani chu ta chuan lal pana du tui em don lal i suan en leng dun eng fa te chawin he sacrament lal pa uin le atak sa hi an chang thei to don ani ti kha lal pa thurun thlenga ti chuan adang le chu mai cha ma chang chuan pathian hriak thi te chawin chair an la to don pathian beram te ril runa makan ne na ron zual ko chin te hian min shil chin chu tharau thiang lim bo ru ka tla don so kan lim don a bo ru ka in kau chan chawa chairman in chu sharing chungin zanina tan chuan kan du to kang an han ti pop mai chu ril ru hian na phong an ti ni ko nau teu chu tiang chu lal pan thlena phal to don lo tharau thiang limit tu man an timit lowanga thunun an tum hek lowanga tharau thiang lim allal ber to don he zoram thara hian chu wan zoram thar ti khanin ti sanom chen na ringot clear tu te khachuan in thel mail khatin in thel ti lo siang cheu pathian chi bai book na dik taka le ama ti na le thu pek te zom na lal pan min shwai zok ton ani chu ni a thar na lai taka chu khatala chiang lo in omani chuanin pathianin khongai cheu ro se chu wangin lalpa hriat thi lalpa miruat tharau mit mengte chawin in khom an kai hruai to don ani
lalpa chu fakin om ro se tu na chuan an thiam na wanga kan ruat mai te an nei nu na wanga ni na kan pek mai te hian e ru reng chung point an hruai mai te ro a teu hian an hai to don lo pathian chuan nun chung ril thlengin a fan chua kanga hruai tlak lo chuan an hruai to don lo bani lalpa chu fakin om ro se tharau mit mengin pathian du danang thlapin in khom an kai hruai to don tharau thiang lim ti mi le ti nat le ti vui le ti lung ngay nom to lawang lalpa chu fakin om ro se he zora ma hian mo kan du hun ai hian in kan ti top the mo hi kan tia te ro chu wangin nia he zoram hlui hi chu lalpa na thia dar vek don biakin moi takka ena moi ka ti hlek chuan i chu kala thiat vek don ti hi miron shil vak zel ka har le zok zel ani mission na hian architecture hian milo ti boy ve man chi lamo i ole chu ni kan lal ru chu building moi a boy lo shero upa te po khan in lo ngai thla ni chuan pastor te po khan building ni lovina ko shan tak abiram te hilo boy pui to zok ro pathianin a chan sumo in boy pui lo ani chuan chu tiang anga chom tur a thin lungang pumi chu pe mei don lo ese ke le kan zir chho ze langa in la hu fia tel don beram te mangai tak tu antana nun thap ngam beram pu hilal pan ane ne o a cher romek tu na hian lalpa chu fakiram ro se chu tiang davida aga beram te mangaya sakin an se to po chu le tu khopa hlo nei lo beram pu tha hilal pan ane ne zorama hian chung te chuan beram te hi thut takin thupuar poleng le pitar te thon thu ni lovin khovel fin a thak ni lovin pathian thu takin an chom to don ani chuta chuanin ril tra min anin khom hian hole to lawang lalpa chu fakiram ro se zerina ka soi hi beng nei chuan lo chin chia ro a thleng don ti chuan chumi huna chuanin pathian in a beram te chu chom turin pulpit min hlan tir le ta ni chu khuang ti ro mai chan ti ro pulpit pa poi mo em du le adigrin nei ringot hian thun sei to don lo ti hi chiang ang wo ni na hi nga ma lalpa na ngai lo ni lo na po hi ngai chuang lo ama tri tak tu chia lo rin om te chu pulpit la nga chuan mishing du dan ne lovin lalpa du dan angin hlan kai nan omanga chung te hne na chuan beram te chaw tu chu lalpan a pe nga tharavin thu an soi to don lalpa chu fakenom ro se tu na chuan in tram atlani tro kan in khompon thian ro puinan chok ka soi do na tu ma soi chiat ka tum lo lalpan ka thin lunga sia ma selen chol ni tu ka kan in khom thei lai khan kan upa hian thu soya a ming ka soi don lo ba tu ma ti mol pho ka tum lo ti hi ka soi non le du ama ro chu kan din mun run thak zia ero chu soi fia ngai tlat pathian thu chu soya soi war em mai ka ti ringa a au ring boka ma selangin mo ka tharau nun hi chom thot ka sing lu thei reng lo kha ka buai ta tlat mai ni chu ka dik lo ani ang lalpa ke ma hian fel lom ta mi lalpa enga tinge thu sei khi ka e thei reng lo ke ma hian siam dik ngai omani chuan lalpa min shil ro tu na po ka simang ka tiama seleng chu ta tharau thiang le min shil chumo chola turin ka ke bula thu pe hek lovi engti ka beram te chom te lu lang ati upa te har ro pathian in a beram te chom thei beram pu adin don chung te chuan tu mai ma za lovin lalpan soi turati a thutak khandai siam ton chu ani nang takin an vai to don ani a chu a to men chu ka unau te zarin thu po hi a siam ani taro a siam lo pathian thu lo hebrai bung li chang som pani kha chia ro i su hi chu thutak khandai siam ton a chu ni e lalpa chu fakinom ro se pathian thu hi mani du dana pol dal tur ani lova a hla om lutuk bel tur ani heklo soiro atianga soi mai tur chu lele van la berlom na berani ti hi zo fa te hian siang u chu wangin chu tianga ril ruang pumi ama bak hlo nei lo krista pasal chate thu oi sa beng tu nga ngai tlom lal chuan theina te chuan lal in soiro ati chu pulpit lang atang chuan beram te chom nan an soi to don ani adot le
thọ lom ip lalpan min hlan ti le ta ni ip la la hlan ro min ti a ka chuk le a chuan thọ lom ip an lo khun ve ro me chu ka la a thian me na ka hlan ta ni tu na hi chuan ti ro e ruk na sum po hi lut mop mop mai ni kan thliar sang lem lo anh ấy rùa hết tất trăng hết tất trăng hết tất trăng ấy rùa lâu hiện claim tổ tí này cho lần pan lại hiện hệ dâu ra mà hiện tuôn dâu ra mà hiện chuan chú ấy rùa nó sum cho căn là na lalpa min pom sak ro kan han tering ot sela chung mang chuan bia kin moi tak tak te kan sa te ro chu wang ne lalpan ti borban hi phal don i hre thiam tam ti khan kut tling lova sum nga chu varung ma ni tui ne lo teo ke wang ani ala dam lai nan shan san nga to pa chuan mi a alo ni ang ati Jeremy abung som pasari lo chiar ka phua chopa mati lo tiang e te chuan thu fing bung khat I chiar le chuan chu tiang chu ni du te kong chu a to pa chuan an ma ni nun na nge lang ate bokani chu wangin he du na hian a to pa chuan du te nun na la don chu tiang chu pathian in tholom ipa hian lu a phal to don lo lalpa chu fakinom ro se atan dik takakan lak lu so kan lakho manga chu akol tu te po in dik takin an mangang no khoi ching pen nom to lomang chia po ma te khan ko shan treasure ten sum ko shan sum an lo da kham an lo chia ve ti te khakan han shiat te khan te ro I tak ni mo ani phei chon awarat thak em mo ma se khang khatleng to don lo bani alut a thiang limanga amman na thiang lim to nga eng mo ti sa project ni lovin mo khoi lai ram lei vak lam ni lovin pathian chan chin chashil ani theina turatan he sum hi manane to anga aram zauna tur dik taka man ane to don en lalpa chu fakenom ro se politics ten ain rol fe do don lo ni chu chuan lalpan chuak turin min ti ta a la zo lo ni chu so ta chuak tur min ti chuanin ashar te hi tharau mit meng an ni to don moi takan nal taka plaster mai plaster a phekok sang bun ringot an ni don lo mi pa po chu tiang bok tharau mit meng lalpan da to don ani chu lalpan kanan baptist ko shana khan athem alo min lo tem tira ta chuanin tharawa ron piang tlerol te khalal pan man ruwa manga an kanan baptist ko shana khan khom puyen nia chu ta chuanin aronin khom ate kha min shil dan ania ain khom ate kha sa da an lo pai ru ni chuanin an bula taksa chet nen tharau thiang ni na tira lu phal lo top kapu khong ai takin eng man mu lo ti sa chuan ma se tharau na shiat ti isa da pai kha pai ro khong ai takin biak pu ka keng lut sun ti ni chu tiang chuanin he biak bu ka lut tur te le chuak tur te po hi heng ashar te hian an lo filter don ani tharau shiat ti na na men lo in lal pan thuam don ani shiat nei na thuam don ani chu hetian on kal mai hi enge an pai enge mo khang kha al pan shiat ti don ani an ma mo thlengin venia hian chu tiang chu lalpa ina adin tu mani ti hi zo fa ti u lo shera u Israel nambo in nia ma se Israel na khachapo na man tur ani reng lo ti ro ka soidu chu he thu dong ma sa ti ina lo lak swala wangin he zir ti na hi mi zong zong ina lo mu he na chan alo ni apoi khop mai he ka soi kai du zoram bo chiat na chu mo politics bo chiat na ni lo tharau mi te bo chiat na hi ril ber Christian akira mashoto. Oh, hallelujah. Avapoi em. Avapoi em. Avapoi em. Anlo dai suala wangin. Mitam takmit anlo ti delta ni. Kaunaw teo ma sen dai suala wang khan. Hei hidik lo ti nairo anilo ti hi. Isyang o. Ti chuan lal pantu na po hian. Dar pokat niya na chuanin. I chan sin chakan don te na turin. Mingaw pa niyan ron kalanga. An thu lo nga yang chu alo ti lo ka wangin chat takin lo dong so nga chan chin cha kan min shila kan lo har chauta ma se kha ka bul chan na chawani tu na chon pathian in Israel takal tlanga thil tum tak isa hi lo chero ka ro pui na tura ta na ka ruatan ni ti tu ro pui na mo pathian ro pui na tura ta he zoram thar hi mi zot ir on chwa kan ni lawa leile van la ber program ani ti lo siang che ilo do ve rokange lo sei che vak su I dong lo ni chon ka u nau ni e dong lo ni mai ka thiam lo to soi lo mai ro
i don lo hi chu huai deuh hian lo sui cheve to su o pathian poi i soi palange ka ven pui che ni chu ka homia lo che nia him thua ni ram huai a chua tok te hi ka seta fo maya ka rilwan tina a ka khongaya ka lo pui bok voi nia hian chung te chu lo phim khur to ro o in dong lo ni chuan dong lo wang khan om ve mai ro in don chin kha huai takin soi mai ro chu wangin hei hilal pan ati do na he zoram ten om lu tuk top lu tuk hi mon bur ka khum tir na ti sim du lo chu lal pan a thiar chuak don tu na zanin kan chiara khan chiang takin kan chiar to ta khela she chiang lo ni chon lo chiar ve to mai ro ta chuanin ring ti khong tlat sim du lo thin lung thar pu du lo kha chu lal pan a thia don tin zo na tam tak ka mu chen chu kan i rin da na te hi dar saro pui se UPC in Trinity ring an e lawa Trinity ring in UPC an e lawan in soi che bong a in nial na a enga mo te hi kan nga sia eng ting nge zo ram thar pian ang ti hi nia ma se chu zanin kan chiara khan pathian thua lal pan min she lal pan ril ru mun khatin minom tir do mishing ti ani don le nem hei hi ti khan ni thiam to em pathian in hei hi din don enga tan mo mizo te rom pui nan mo a teo lo amaro pui nan chan chin thashil tur ko kan ni kan shil don ka chamin kan shil to lawanga at takin kan nun pui to nga pathian hi kan chi tak tak to nga kan khum lai zola po hian a poi soi hi kan hlau to don ti hi lo shero chu kan ni theina turin thim aron tle tir masadon a zol nei tekal tengalal pana soi song hiron thlen dik tiranga a thlen huna chuan check klok le thi rual hi tam takanom don ani an oil lo wanga in chir fe hin la tam don ma se khong ei na huna la ome tu na po he thu cha hi langai thla a ila sim du ni chuan itan khwala war ka una ila thi leinem ma se langin iringi ti khongze la pathian rem ruat na hi itowa a zol nei te kal tlanga ka ti don ti le le van lal berin a thu chu su the ni lo ni shu thia mem chu a ka atanga chhuwa to chuan a hlen don a hlen nge the na turin Jeremia bung khata chuan ka zu yang a thi chu mai vein ni hian zol nei te puan a wanga thleng dik tur ani lova pathian thu ani a wanga thleng dik tur ani a chu lo hriala zaina kan soi hi thleng tek to na in pe ang che in chenge khong ei na hun kan nei ka hrelo wel pa chawena hria buai pui tur ani lo khalam pangkha ma se chin chia na hi lo enang che engkim mai hi pe ferenom ta India po China do turin nas takin in puat sa a military po nas taka sik soi dang lamatum chhoti te kha in lo hria tero khang te kha lo en vero chan chin thar te hingai ven bok tu e pathian mi te chukong tin re nga veng va tak ni hi pathian thu hlia ni ti kha kan shidon nia te chuan heng song hi lalpan aro puinan alamaril rudik takputu te chu a hum halanga chung te po chuan ama chi nan nei the na turin ka ti don ti chu an mit mule an beng hriat phak in ti dona pong sual lai te khang zong khan ra khri te khan hrianga ma se chung kara chuan a hum hal sianga ma se ama chi na thu tak an thin lunga lalpan atu don ani ti chuan chu mi ma chuan in harna thleng don he harna tan hian ka una buat seng che o I chung te hi buat seng che o thim a thlen ma in harna thleng don ka soi non leang thim a thlen ma in harna thleng don thim a thlen ma hian harna thleng don zof ram itan last chance ati lalpan I har lo chuan I taksa ti boral tu khan I thlara po chatuan ge hena thlak ton ti hriang che peng khon ro simang che lalpan a thu kan za tan mal som ro se